tuna hianin Dilmawi Dûlte khodai mi kha kan kal don hei alang hal der me kutlai kunia lai Dûlte hi alar ve reu mi tun lai chu social media vel hin kan mu china Dilmawi tinia Dûlte atlak nei khu Dûlte bazar khan ye chung kan chho ta hi mai te hian La-awma motor kong pui bul to ka hianin dau te zoi don ni lai te hi an nak khop mai nak po hai ngan chuk china nga te hianin Dilmawi tia atui kha lum mo ti hianin hei tlang karang deuh kin om top mai ti hian hei in tingin o nar hi sanga te om ngem le sanga te om mo dil hi dil lian la tuk chun lo ni hi mau chu hei dang ve hrim mai tianin na kol ve hrim chin la hu sa hat te ren tam mai ti hian tlang kara hianin hei tling ve top mai tui hi a nar om po hi hriat thei lowa alung chuak alun chuang lai poi om pon ka halo hei lung chuak lo nga ni tui chu film ang pen mai ti hian tai kong pui khan ta motor kong pui hei an mai khop mai hei ti hian tai kha dil khan mai ta Dilmawi ti kha tuna chu an tlawhve deuh fo mai ta hi vei vak khon vi vak ho te hianin ke an tlawhve chin ni wain chu an chang lai in amu number khop mai hring sanga hi ate ho hi chu om nul mai mau chu lian hi om ka hrelowa tia chevel te kan la ko hrim kho ti hianin atlo veru ram changa lain kal ram chan chunin hei man hla khop mai